Detective thon thu thar ngai thlak tur chiar tur awang khop maya har khop maya engponi se tuntum chu hian ngai thlale photila chiar tur thar aum thuai tur kan ngai don nia ngai thatu tele subscriber te in zawa in ngai thlak nuam du sakna ka hlana cheu ziak tu sangte rin thlei bung khatna nula du zet mai jeans ke kor atak sa phuar tang mai le ati sat atak sarem thlapa hak chuan apian za pui om lo tak chu atilang chiang zuala a pheikok sang bun chuan atilang sang zualin atinal sota akal tumna office chu department lian ve tak an ni ti hriat takin mi poimo mel tak tak le ti tur trul nei ni om tak tak chuan ve suwa chairman tin ziak do kan lam chu pana do kan le lama thu pathau lampang thungoi run chu ain ngara kapu kalo belok thei chengem a hantia ama ron betu nula du zet maya mu chuan puthang china chonui vurvura o theite renge enge nita alo tia kapu englonia thil dil che kadua ti pa in nula chonui seya puthang china chuan phur mel set hian o enge nita han soila alo ti phur sura in department noya hian na tho ve kadua mi in nang ma mutur che hian thu min rona khongai takin min pui theangem nula chuan a hantia puthang china chu nui huwa chuti turem monile na hi omlo khopasin ti pa in nula ti satina phur mar tang mai a om bor chu amel zawa kapu khongai takin amit meng no re main puthang china an mel rala engponi se tungai mingle puthang china chuan a hantia chinet lal du omi kania alo tia mingnal takanie I mingi puzo kher mai puthang china chuan alo tia kapu kalome na chumin petheangem chinet chuan a hanti vele a naruak kan nei lo lai takania a hanti te a chuta zoi deuh sap hian mase in biak rem nang anga niang chu zana in dorila a hanti sui sapa puthang china soi chu hret hiam aniang chunula chu za mel takin anui seya abu ngata ani chuni phone number min lo pela puthang chinan ati chuan a phone number chu peta a puthang china vet chuan tikhan lo wa hola zan lama kan lein bedonia ati ta chu in te fel ren rona bung ro in rem fel thlap mai chuan a chunga cheng chu min en kol uluk le fai ngai na takani ti a phaulanga scooty ron tlan wangwang chu in kota chuan aron ding chata jeneti chuan scooty chu hung tha in man mo lem lo takin in lampan chuan aron kala nulama ni cho in han lu chu mi then khatan chuan ti om lo takani ma se jeneti tan chuan du thu sam mani zoka tuna khosak na veng aisol veng la ya hian mel hria te mo chung te mo po anei lem chuang lawa ngai po ati hek lo khoi tang lo kal nge ani a tu te nge anu le pa ti phei chu tu ma nan hrelo le zuala a chuak tur le holam an mu zeu ti mai lo chu a then om nai vai te po chuan a mel an mu khat le a tlai lama e rong bol boy ai chuan ti in oi pek ni a hon chu man mo hau lo in a chuma a thil chumpa chuan thil tam taka ngai tuani ti a hriat thea puthang china po in lampani na ho meka voina nula naron dil tu kha ngai to zui vungvunga a motor khalpa chuan anui suka zanlama nu pui fanau te ti derna tur a pho chop dan tur a suang to nawa pithari chuan a pasal lo thleng chunui var chungin alo chhona puthang china bek khai chulak sakin pindan lama chuan alu sana anu puin thei to pin lo ti lom tumma se puthang china chuan lom mel le lim mel po apu chuang hleilowa jeneti chuan khoi muna nge anin muanga engtika nge anin muang ti lamangai tu lowa chulam chu poimo berpo ati chuang heklo thang china na tho chu tum le athil ru man ti hlotlin na tur kong sial na pakhat ani wangin thang china ko na muna chuan engpo ni se engthil po wati ngai se ati mai turani jeneti chu muang changin in siama
amit meng thim rai chuan lom na lam ai ma chuan thin urna aputam zok ma zandar sari le chan ve ari trep to tia chuan jeneti phone chu ri charchara jeneti chuan phone chu han la kanga hello hello jeneti ni tro oni e tunge o voina khang kan soi fel vek to kha puthang chi na chu nui huwa huwa nia kan siam vek to lom jeneti chuan alo tia hotel casino khan local la kota kalunga kang cheo puthang chi na chuan a han tia ole kalukal nga lang ti in jeneti chuan alo changa anin biak nan ti top nu chuan jeneti chu hotel casino lampan chuan a chuak nga la reilo te hotel casino chu thleng thuaya pona ai ten karin hung chung ama lo ngak reng tu puthang chi na chu nui suka nowa thil in laia chop chutlak popa motor tang chuan a chuak ve nga la janet ilova thleng har ve a han tia chuti mo kanin bia ka tang khan minute som vel chelani hi janet chuan alo tia ni e ka ngak le lu tu ka niang lu tang miang puthang chin chuan atia room alo book log vek to a chung boruak nuam le changkang zeta chuan anin zui lu ta room chung chu khoi tang brin nge eng alo kal ti hret si lo hian a eng pupa do kan te fel thlap mai in hunga chuan zubur le no ain chop sa thlapa jeneti chu za zum mel dak hian puthang china lat deuh chuan a thua puthang china chuan janet ivai tla sung om ve local te ti pa in jeneti bana chuan akaya amal chunga chuan pomin fet deuh takin a om bor silo deuh che chuan a kwa ngal boka pu te ti lom hin a thona chuan a pui mo sin a han ti zuya ka hria lom ka pu ilom na tur ani pot chuan engpo jeneti chunga ila tok lekin anui se ya puthang china chuan arun fop ngal chata jeneti kor hak chu hlim chhoin a om bor war har mai chu akut chuan a zen chowa jeneti mel chu thin urna thua thip takin aron thlak ngal veka ma se ala hun lo tuna alani lo ti in a phun sepa puthang china chuan janet engei soi a han tia jeneti chuan na chu min peng tiro alo tia lutuk ringot ti pa in jeneti ke kor chil na chu phel a han tuma ma se jeneti chuan a kutalo man chata entin nge na chu min pengei don ti karin nga manga a han tia o animo kapie a chuan ka du du kala theilom chu chu thamai lom ni puthang chi na chuan alo tia min pek phalma te chuan le jeneti chuan atia o nisa to in ngaila ti in puthang china chuan alo changa ani ka appointment lom na tan o ti pa in jeneti chuan thang china chu fop zewa azu in lo rui sa to chuan jenetin ain tura enge motel lai po chu mulo reng renga puthang china chuan amit meng van ram fanglo tak chuan jeneti chu en sota jeneti no pek chungoi nui sung chungin ala a tuna tangrei lo te a chet dan tur ngai tu chungin no chuatlak popa jeneti po chuan puthang china chuwa ko chai chaya ano chuatlak ve papa puthang china chuan jeneti kor hak lai chu han hli saka ma se minute khat po tling lo tia chuan ataksa tha hrui zong zong chulak bo ang vekani a har veka engkim fia takin reboka ma se ataksa chuan engma ati thei silo jeneti chuan kapu engenia hantia ka zoi vek mai engma ka di thei hau lo thang china chuan alo tia irui lu tukani lo mo jenetin a hanti chuan ani mai thei ka taksa hi zoi vekani thang china chuan alo tia jeneti chuan nui haka adam doi pek chuan athok tha hle ani ti a hremai engma ti theiloin thang china la chulet reng mai si ma se lem chan chu chhun zom alangai ani tuna thi mai chuan a hreom tam tak a tur ang phu tok hremna kha a tur ve don hau lo ani atan thi chu alanuam salutuk hreom tak tak a tur ve phot tur ani
Janeti chuan puthang chi na chu vapan hnaya kapu engmai ti don lo em ni ti pa in abra chuan khoi zawa ma se puthang chi na chuan che reng reng a tho theilo Janet karui lu tukani engma ka ti theilo alo tia Janet chuan lungai mel tak hian kapu enge thlenga kana tho lam chu engma khoi poilong chumo a han tia poilowe ni dang alo malom naktu ka na chi ron som donia Janet karui lu tukani engma ka ti theilo alo tia Janet chuan ani lei bula hian kalu muang o min kuala ti pa in thang chi na bula chuan amu ve ngala puthang chi na chu mu hil zui tamaya Janet chuan hun thra chu bo pel atum hau lawa a phone chu la chuaka puthang chi na bula ngei chuan mu in an pahnia thla chu la miala voi khatna tan an thar zom tur chuan felfai taka in chain Janet chuan office lama pana dar kule chan ve a chi office chu thlenga mitlem te lo thleng ve to te chu uk sak lem loin puthang chi na office lam chu pana office funga chuan lutin da fel ngai ang te chu fel takin arem thlapa do kana ruk fai lai tak chuan puthang chi na chu ron thleng ve chi a Janet iwa thleng ma ve aron tilut ngala kapu ilo thleng to ni mo ti na lo chona o kalu thleng ve chi ni sang kha ninge thlenga Janet ri tham lek chuan atia Janet chu nui varvara kapu ni san kha ni ruilu tukalom alo tia o animo kahar khan ina kalom dai to sia puthang chi na chuan alo tia nia ka ngak reng chia ma se har thei si lawa ka kuwa chuak chia kara khan ka kuwa lut chia I motor kha ka khal ho sakta chia ka khal thiam vak si lawa ka che chul pha tre pasin ti in Janet chu nui har hara animo ifel le mai kan nui mi lo muem tin han so chui ngala Janet chuan mu ma se noi na thok kani thule I chau dewa wanga meeting laya khatianga omini thute ngai tu om ini lo thute damdoi na tho vele ngai ole mai don ani ti te kashila nu fel takani aring hlel hau lawa a hantia puthang chi na chuan animo nula fel tak le fing tak ini himole enti kai ma chuan hunrem chang chu om ngeng chu tiro a hanti suya Janet chuan te reng mai namin pea ka balom ka rul nge chengai ni ti pa in anui let saka thang chi na noya na tho atanga thlani setaliam nu chuan Janet chuan Phuba lakna chu tana hun thokhat view to ina ria bulatran na tan tunge tum masak berang le thang chi na chu top bera a khoi turani ang shom tam taka tur nuwa mangang thlabari na thi turani thang chi na chuan file in tiang ur chu kokin Janet HDC office da lu turania lovada mai te che ti in asir lam do kana computer ma chon mek Janet chu abia Janet chuan hre hau lo ti hriat takin ole tuna emni ka kaldona alo tia o bakal lok mai te che ti in puthang chi na chuan alo changa ole ma se kapu ka scooty entir nga lok ka dua apoengem ti in Janet chuan han zot ngala irengem ti in thang chi na chuan zot leta ka hrechi alowa ma se dar kar khat ai chuan ari lowang ti in Janet chuan alo changa ole lokir le vati tum donia ti in thang chi na chuan a chang ta Janet chuan file chu pom chuakin DC office lam chu pan ngala athil ti tur anga ti fel nu chuan arua manlok ange in amos higher secondary school chu pan ta higher secondary school te ania nula tlangwal ve don thro to anni boka anti ti tambera po andu zong le mel tha anti zong te soina tan an mang tamber to hostel building lian pui mai chunga stepa chuan nula thalai ve fo mani zo ve tok tak hiron chho meka girls room lu ma lo ka warden room lo ma chuan aluta kapi engei dua ti in warden chuan alo zota
Mary thil tur karon kan saka Mary rut kimi class 11 section C roll number 7 ania ti in Janet chuan alo changa o animo mase kapi ama chui mu thei lawang visiting day pon si lawa mase ithil ron kenero hi chukan lo pek sak theyang che warden chuan alo tia ka muchak viu sin mole mase thei si lo chuan le mi lo pek sak thei chuan kalom kopang ti in Janet chuan a changa ole kan lo pe ange tia warden in a soinu chuan lotling in ti takin Janet chu hole ta ani office awathlen le lai chuan puthang china chu lo thu on duaya Janet mu chuan Janet ilu thleng der ani mo alo ti vara Janet chuan rin ain thil ti lo ul sama ka zo thuaya scooty la apat tlem te min thak saka chula alo har savak pok lo nen karin aya main kalo kir le ani hi atia puthang china chuan nang nge imonga jang thine hei chun thing puina hun der to mai country na mi zuklam la alo ti zuya ole ti pa in Janet chu chuak ngala kalpa ina sana chu bi zawa reilo te athil ti khan na thok to ngei dona achan po school no pang lunch break nei hun lai takania Mary kha warden in athil da khalo penge yang in chunglama chuan thingpui choi chungina chhole ta ruma lu le don lai tak chuan thlaphang ofe athang chinan enga atlui tielo ati ri chu hre phatok chia anui saka office hunga lu lai tak chuan thang china chu man mo fe in kongkalam pan chuan aron chuaka Janet ka fanuni kho hreloina tluni chu ti in mangang mel takin alo shrila engmo khoi muna Janet chuan hria thiam lo mel fe ina antia tuna mai khana ni ome omna hostela ka kal nga langai ni puthang china chuan atia avapui ve kapu local ve ngai ngem Janet chuan alo tia puthang china chuan local ve ro tuna ti pain motor da na lam chu pana Janet chuan man mo takin na zui ve ngala puthang china na car chuang ve mai tura ati awangin car chuan Amos Higher Secondary School lam chun panta a puthang china mang ang mel chu Janet chuan amit sirala aril ru chuan anu irutat tata Mary te omna hostel an bathlen lai chuan no pang hole an warden le zirtir tu dang te po an lo om khom lai laya enge thilom ziania puthang china chuan ati ngal tonga warden chuan kapu Mary pai ni ang mo alo tia thang china chuan onie enge thilom zia a han tia warden chuan darkar chan beliam ta mai khan me se pakhat alo kala heng ei tur te ron kenga chu eya reilo te alua ko waka atlu tamaya ti in alo chang zungzunga puthang china chuan mi che chu tungei rem a han tia shemi lo kalo zo thau lawa ma se mel thale leithling zet zot chuta Janet lam chu hoin henula tiat vel heniang atia Janet chu nuiru saka kanin tiat viu takang a atiril ruwa ni chin loka ei tur petu ngei kha ania pasen chena ei tur petu mel ka puto hek lo le warden tan po hriat mai ruala ni lo mi engang po ni la thil tha itiemo thil sual itiemo thil ti sual chuan ila dam lai ngei in I thil ti man chui tel ngei don thang chi na po thil ti chuan na zuya achunga khodur lo thleng tur chuan ma chon meka chu khodur chuan mang an na le lungai na thli tam tak aron kengtel sia tunami hi chu thli a thot ma aru ma hruai ang lekani afanu na tuar damdoin ICU mureng chu tar thalang phena tang chuan a thira a thin rim chu in ro saku ku ka ka fanu nun na po lak ni lo tu ila hre khopang mole ati dura apul lokating Janet ro chu aril ruin anui rutet teta doctor lo chuak chu thang china chuan apan wata kapu enge din mun alo ti wata doctor chuan athil eya khan damdoi enga motel ania thi puina khop em chu ni lovina lang mase
aluak na sata wang le atak sa dam doi na tho awangin kar khat vel chu dam doi na aw manga yang alo tia. Hello o Raymond I thamo o thani mai nang jok puramte ti in Raymond a chuan alo changa o ka thani mai enge tun lai ti deuh bera ti in ramte chuan ron zota eng dang vak ti loe kan exam zo deuh chia kanu dora ka pui kual vel mai mai ani tang zok I nai tluang em ti in Raymond a chuan an zot leta o tluang ani mai pisiam te chungchanga na hau tak kan ma chon bak kha chu eng dang ma kala thok chok pik loe kan pu te hian border trade chungchanga barmaram ria thakhat vel chung min thon chuak don ang khop mai ti in ramte chuan changa Raymond a chuan ani mo mirin tlak tak nang ni ang an mamo reng chumale alu tia ramte chuan ti daila ichin mai khan puthang china chairman Food and Civil Supply Department in miron bia ahan tia Raymond a chuan eng chungchanga nge nia alo tia ramte chuan afanu meri mi nan shrai ni ome tin alo changa Raymond a chuan chu thi ti nem ni ti in an zota ramte chuan thilowe damdoina ommek a shrai tu zong chuak turin miron beisea hlotlin phot chuan poisa po aphal tam khop mai ti in Raymond a chu lo changa Raymond a chuan chui tho sak don ti na em ni ti nan zot le a ai thok don lowe midang ka ai tho tir om min zota I number ka lo petani kha ki chu kaman mail si lowa ti in ramte chuan lo changa inga keima mo Raymond a chuan alo ti fata ramte chuan oni nang tluka tha ko mutur ka setat lowa ti in alo changa Raymond a chuan keite chu engma ka ni ve leinem iruam man na chunga ka cheve chawania ma niat la sang tur chuan engma ka ni teu lo mai alo ti le fata ramte chuan Raymond keini chu police kan nia kan na awangin kan zira mi nu kan chui thina ma se nang chu ni pian pueni nang tluka tha hian wang khopang aron betre pangche phone ka da o thatakin lo changro atia phone chu off zui ngala Raymond a chuan angai tu zui neu newa chu na tho chin chu chak hle mai ma se a hu phur boxi aril ru ain kha boi mek lai chuan a phone chu ari dar dara phone number ada sa anilo ti hriat takin number hlang alo lang thata hello o tunge ni o Raymond a o ani chu inspector ramte khanaron bia chem oba tin Raymond a chuan alo changa ama kha ka du te reng nen ma se ama kha man si lowa chuan nang himin ko muwa Raymond a chuan keite chu nu chui mi pok ani velo tin alo changa ma se ramten min ko mu chu nang hi nia chuwang chemin tho sak ram te khai ilotlin phot chuan lo man chu tlem chelawang ti in thang china chuan aron chang le a ole kaloin ngai tuang e o karon tho sak thei don che ni chuan ina karon kalanga ti in Raymond a chuan alo changa phur taxi ma se hu phur ru deu boxi chak ang reng deu boxi chuan ain siama nahau tak tak ma chon tur chuan a chuak tange nge a kong khara ron hon rik dan le athom na dan atang chuan rawa chu ron rui hole hle ti hriat maya ram ngeti le anau te in chhai tre ar po chun top ngala ngoi rengin an thu thapa in chung ron lu rual chuan aip te chu chuata a the thlaroka pitan chuan ip te chu charin abang fel thuaya rawa chuan la ram nget choi siam ngal ru kari la tram lu tuk rui ti hriat fe hian atia lalram ngeri chuan rang takin choi siam ngala ala siam lai mek chuan rawa chuan do kan lam chu ron pana arui ema wangin ron pai phei nok noka ram ngeti chome suak zo ron in her chi chu sukat dora thleng chu tlari bura chome la chu chuata adar nuai boka
film kurta chami mol nu ti pa in ram ngeti chu nam leng lupa ram ngeti la alo in ring lo kher bok nen chuat kila tak chuan ain tau chora alu chu a hit mupa thisenaron farnga zoi zoya engma soingam chuang hek lo le mi tui parol kiang chungin alu thi ti re tum chuan adoma thutlenga chuan thuhle hle a rawa chuan laina ta tel hau loin ram ngeti chu mel khuya kha chomei ti bo vekalom poisa ka pek che khavala la artui han le ro man mong che ati khur khura nial ngam hek lo le ram ngeti chuan poisa chu vala a engzaman nge ka leidon a hantia somni man le ro ron buang chang reng reng su rawa chuan natia pona chua che chuan aril runalu tuk join nit ngal lop lopa alu thi ti top tur chuan adom na chu han la thla a asam khon oi mai chu mi nan mu lo na tan asam dang chuan a hai khu mol mola dora chuan artui han leya rang takin in lampan chuan a hole ngala ma se buena na sajok alama chondon ti reng shelo jeneti chu thowa a khumin pha thalai chu potom noka rin hlela kai lo nan enge ti ma sakang le a laptop chu chuata a khup zonga da in pen drive thala ka da khom na chu a pot phoi ngal boka pars chu chuata a the thla a chunga poisa om chula chuakin ak tha khumbul almera chu pot honga tukver kong khar chu hongin a in chu pon lama akala dorakal tur chuan a chuak ta a reilo te a lo let le a in a hon rol chuan a tre tuara misual rukru ti in a vak vaka a then omom ho te chuan ron tlan khom nak naka thil om danan mu chuan jeneti thil ti chuan ring hlel hau lo ani ti mi beng var le rem shedeu ten police an ko ngal watawang chuan a hriat theya reilo te a police te chuan ron thlenga ma se chung police te chuan man rualek an ni ti in hre hau loin in le avel misual chet na nu mani om tak te chu uluk takin an han en kuala engma tak tak phei chun mu chuang lem hlei lowa police pakhat arsi pani bel chuan jeneti chu aron pana nula entenge an lak ni e hriat aron tia ka hriat thei china chuan ka laptop ka vu lai pen drive le poisa cheng sanga vel parsaka da bak engma an la loin ka hria jeneti chuan alo tia o ani tak chu kan kal photanga lo lungai lo la misual te chuman chu ngei ngei kan tum don nia atia police ho chuan kirle ta thenom khoveng ten hodar nu chuan jeneti chu nuru var var chungin athil ti dar ho te chu arem thalea adu da nang takin thilen kim akal done office ko ta scooty ada rem mek lai chuan puthang chi na po churan thleng ve chia good morning sir ilo wa thleng ma ve alo tia nia in leng ka nei dona nang poilo om ve ngai dona nia thang chi na chuan atia ole tunge ni lo leng don le kom ve te ngaya jeneti chuan a han ti le a mate I shai tu zong chok tur ka mi roi mole warden khan nula kha nangma le na in tiat vel le pian phung in ang tak ni na soi chea mu che du ni ome thang chi na chuan atia ole ke poni zana ke na misualan luta jeneti chuan han tia enga misual a thang chi na chuan makti mel fe hian alo tia o ka poisa le ka pen drive an la thil dang engma an la lo ti in jeneti chuan alo changa thang chi na chuan awamak ve ma se bung ro dang an lo la lo chu a zia ni chu pen drive le poisa ringot chu zia lom alo tia chuta jeneti chuan nia ma se pen drive a khan kan pahnia kan thalak kha ka da atia eng thalak mo thang chi na chuan hriat hiam lo mel fe hian atia hotel casino mi kha ti in jeneti chuan lo changa office a chuan anin zuilu ta thang chi na chuan kha khaile nei rengam ni an tia o nei khamizan khan da thareng tur khan min ti sia tin jeneti chuan changa a eng man tilawang chu a ngai thatlo mel takin thang chi na chuan ati zoi ruya phone ri rang ranga
thang chi nan mi tuai mo biak lai chuan Janet chu arua man na hlo tling me ka wang chuan anui saka Janet zukroi ta che kanin leng tur chu lo thleng ta ni chu aming chu rei mun o a han tia Janet chu in hnuai lama chuan a chuk thla a pona motor da na chuan an hoi kwal vela ma se tuma han biak mai tur pon om lo chuti lai chuan CBR bike dum tlesak mai chu aron tlan lut meka bike da fel nu chuan Janet chuan abapana Raymond ai niang chumo tia aba biak lai chuan Raymond a chuan alo thlir veng venga onie tina lo changa local ro min ron zuiro ati rol chuan stepa chuan akal chho ngala chunula chuan Raymond a thin lung chu avit sak mai enge chan niang le engdang ma anilo chunula tongri le amui no chek mai chuan misualin an tha sak tak abial nu pe ki kha ang emani hemi chungchang bel chu nu chuina tri bai om ti thon thu ma salama kan mu to kha an pian phung po chu nu chu tle min sang deuh zok ti mai lo chu ain ang hlea chu chuan a mangai le noi an zal tak kha hriat chuat tir sia chu nu la zui chung chuan an nun lui kha tharin amithla alo lang iara pekinena anin kar thren sang tu misual an man chuat dan har satak nu chuina tri bai om tak kar ne tu chan vo an nei tak dan te chu angai tu aneu newa chu nu la chu zui zelin pindan chunga chuan a zui luta Raymond ilo thleng theimo khanula kha ka pi e ni kha a chelawania ti pa in thang china chu nui suk suka Raymond chuan nia nun lui lam te po min hriat chuat tir lom le ti pa in nula chu mel zoka aril ro thil lo om mek chu tuna chui tur thil sual ti tu chu mei chepa ngai tak le za puyom lo takani ngei don ti aril ru chuan a chui neu newa anu chui bula tran chau ania ma se anu chui tur chu na ol sam takani don hau lo ti Raymond chuan aring ngal mai puthang chin ani le merite hostel a chuan kal ka duwa warden kha engemo hanzo ve te po ka duwa a han tia thang chi na chuan ni e va bel chiang ve te khai om nei hriang emo a han tia enge an school ming kha tin Raymond chuan alo zota Amos Higher Secondary School tuikwala sonania idula Janet hian bathla chesela alo tia angai lowe keimain ka vakal zo kange in na ti boy palang ti pa in athawa kota bike in hung lam chu panta Amos Higher Secondary School kota chuan atlan lut sarzara school no pangama lo mutu te chuan an endu khermai mei chetlei rol te chuan an thian te chuan kheuru sap hloma tlangwal leitling zet chot le mel sa puyom lo tak lo lut mek chu an thian ten an mu ve lo an hlau te po anima na kota school no pang lo ding te chu office omna azo nu chuan Raymond chu office lampan chuan a chhota warden omna lam chu panin kongkhar chulo in hongsa deu thoma se a han ki kar kara chung lama tanga ron chhon tu ori hriat chuan room chunga chuan alut ngala warden chuan local ro enge ni duwa alo tia englonia mania in student pakhat Mary lal ruat kimi omdan chungchanga khan warden kamudua a han tia animo warden chu keima hi kania tina lo changa animo arem chang lo ani chu ka zo na te min chang du e mang chumo a han tia ka chan thei zong ani phot chuan le enge ni hriat du chu warden chuan na tia kalome merithil turon kan saktu nula kha ilo mutiro Raymond chuan an tia mue nula du omle pian sa puyom lo tak sambuang lam deuh ania ti in warden chuan lo changa Raymond chuan ani le chu nula chu mel ila hre theyangem tin han sota mu ila chu kala hriang mai te lam deuh kare zim lam nar zum lam pang deuh ni in ka hria warden chuan tia ani le mela han chin che deuh bik tur engemaw hriat inem Raymond chuan han ti le a mui noi lam khabe mui lam pang nai zoka khowang chin che lian bak lo chomin ka hria ti in warden chuan a changa kalom lutuke
Mary ei turan ron pek chin la da thamia lo mo ti in Raymond chuan a han zot zuya da tha to lo kan pai to ma se das bi na alo mang bol lo pai motor lo la kal lo chuan a han ti te te a kalo zot mi lo che tu nge moi ni le ti in han zot zuya Raymond lal thazuala puthang chinan a fanu van duai chung chang chui tura roi kani e bol lo bom chumin en pui theyangem Raymond chuan antia o khalai kong kapula khan lova en mai te che warden chuan atia Raymond chu chuak ngala bright lian deuh tak dasbin tanan man chu an honga bol lo loin no kha thung chu hai bor bora athil du parcel bom te fel thlep mai chu hai chuak ta ari nal dana tang chuan a chunga engemaw chu omani ti a hriat theya parcel chu phur fe in an honga biscuit man to chi dark fantasy bom khatle bom te deuh a hranalo omle a chunga chuan cream cake akil khat zai kual dak to chu thatakin alo lom boka mingliani bakery ti inziak achunga le khatereu te in bel chuan amidala ngal zaka Mary right no hian engemaw tur chak tak chu mang ani phot mai achang ei thak ala tlem dan le atak sai na tor dan ngai to chuan azawai chuan ei se thi pui ngei don ani ti arin theya ma se chung chuan nu chuina chu pui tam lem lo khobang le ma se bultran na tan chuan a thave thokhat viau thowe Raymond chu Mary omna Greenwood Hospital lampan chuan atlan chuak le a traffic jam rei fe tan chung chuan darkar khat zet avei mana Greenwood Hospital a thlen meu chuan dar som pani le chan ve ari der to a casualty nurse lo chu Mary omna a han zot le te te a ICU lampan chuan kalta a pona nu valai tak mai chan chin bulo chiar mek chu pan pheya kapi Mary nui niem Raymond chuan avatia onie nge ni ta ti in alo changa a endang ni lowe in pate office thok ve kania karon tlo ve dona ti in Raymond chuan changa o ivatilom omve alo tia Raymond chuan enge an to a an tia a tha chho ve zele doctor te poina tha chuak le watakan tia Mary nu chuan alo tia alom om hle maya takina ma en kol tu doctor i muluk kawadu ve o Raymond chuan an tia Mary nu chuan Raymond chu en wangwanga makti mel deuh hian enga tan nge moi ti le an tia in pa khan chanchin zot chiang deuh turi min dua ti in Raymond chuan ro changa o ani takmo a local trepang a he local ngala lom ti in doctor an lampan local mek chu an ena doctor chuan nel om zeta nui war war chungin kapi milo zong emni a han tia a o zong ani mayang chu hei tlangwal hem biak lok che du thu lo soya ti in Mary nu chuan changa doctor chuan ani mo Mary hi kan en dik lokanga kalo chu hun lo hak lok ta che ti pa in Raymond alam chu hoya achunga thil thalo taka thlena tangani khat liam don chau ni ma se Mary chuan thatlam apan chak viu aniang doctor lo chuak le lam chur nui chuak var vara kapi a tha to lu tukania naktu ka chuan ICU tanga chuakin wot pa nga ya inom thei toang tlangwal meron zui ro le ti in doctor chuakal le ngal maya Raymond chuan azui ve vata room te fel kher khora chuan anin zui lu ta doctor chuan tlangwal enge ni du le a han tia a englonia Mary chungchang a hen zo du chekania Raymond chuan atia o ani tak chu ma se dam lo chung nai emo rin tlak tak nia lang lo hne na chuan kan dam lo te chan chin hi kan soi chuak ngai lo ti chu hriang chu mo doctor chuan a han tia o nia ke hi Mary pa thang chinan Mary chunga he tiang thil ti du tu zong chuak tura mi roi kani ti in Raymond chuan lo changa ani tak chu enge ni an hriat dua doctor chuan ati sam eta Raymond chuan
Mary Shrainan hian eng chiak nge mon man le in re chuak them le tin han zota doctor chuan ama khop mai man rua le khol chang kang zok te chu nei vela chu hriat zung zung thei nge yang ma se kan man ro nei te na zir miau lo wangin kan re thei chi alowa ma se dam doi chak tak engemon pe ni tlema tam deuh chu eita se tun aya che zok chan chin hi kan hre nge yang han tia Raymond chuan ani le dam doi chuan eng tin nge na thoa ti in han zota doctor chuan alan dan chuan dam doi chak tha tak chuani ma se Mizoram chuan kan la mel hriat ngai lo dam doi niang kha dam doi khan thi sena fana thluaka ti chuan lungphu ti buain luak le chawin atlu tamaya adin mun ti khir khan le zual turin kallam thalo alo nei boxia antia Raymond chuan he thil ti tu hi dam doi lam thiam tak emo hreve to kani ringem ti in han zot le a chu tiang mi chuan ni lo ni pon he tiang bi ka man tur hi Mizorama kan man ngai lo wangin mun danga mi ala lut ti na niang mi mol tak fel lo taka thil ti rem rum chi chu ni karing lo tin doctor chuan a changa chuta Raymond chuan I hun ka ti buai che min hre thiam donia kalom lu tuke ti in dam doin chu chu santa a pithari chu dam doi in tuk vera chuan alo dak wangwanga nui engin lo ana puthang chi na ron ti chuan pithari chu hoilet wata o a tha e ilo bang to ni mo alo tia o ina po holoin karon tlang ngala I ha lu tuk kalawa in lama wa hola vom ha dam ro thang chi na chuan a han tia ka chaw leinem nang ma zok khan ni lengin nai thok sia in lama kom man bok si lawa I chaw viawang anu pui chuan atia chaw loe a lova ho masala hei chabi motor po kha hon maila zana mate nu tei khan zanin chu kalo chokange atia driver olol kha min lam turin lo tir mai donia ati dam thluama pathatak le nu pui fanau te ta nain nga ngam na tlak avani em chu chu pithari ril ru wa ngai tu mek chuani ma se chumi pi alam an in lama lo muak mek tu thalak chu be sei hau lo le arin phak hau lo ani don sia motor chu ko ta chuan a hung rema ina chuan aluta api lo ho mu rual chuan anom pui nula chon ping lenglong thu thleng lo mu ar chu tho wata epi ilo ho to ni mo alo tia o sui choi khalo siam ta che kain da felanga karon e ngalang anti sui ngala ole pi he nang mata turaniang dak pui na ron da ti pa in envelope lian deu tak churan leklanga olo daro nakina kainang kanin thak photange pithari chuan na tia pithari chu in thak fela choi tur chuan aron chukle thuaya choi do kan phim tliang hlar maya chuan chome chi sang sang ain chhop dula sui engmo ka thil tur churan late atia envelope chu ko matangin an khoya thalak lampang ni om takani sui khan da thale te choi khama kainang atia cho chu eita pitharin cho ai khama ain sil fai lai chuan an pa thu soi chu hre chuak le chia in hnuai driver ho an lu tir thin in lama chuan a chuka driver pakhat Greenwood Hospital om mek apasalam tura tir nu chuan room lama chuan a chhole ta a fanu dam doina om mek chu ngai tu em awang chuan a thil don po chu thei ngil le der to a zan lama amen rim em box sia wang chuan khuma chuan amuzan zana an kota motor ding thoma hriat chuan room atang chuan chukin an pa lo muak tur chuan a chuka a chuk pa sitting room thu thlenga envelope a mu rual chuan suin ale kha tur pek kha alo en thei ngilani ti a re chuak le chia puthang china chuan in chung ron lut meka pa in ron thleng der to ni mo alo tia o ron thleng chia choi lo e to em thang china chuan atia o e to e o a that chu ke po chok e pe lo mai thing pui te kan ina kan in thak nga lange thang china chuan atia o ke po koron chho ngal don suin in le kha tur atia
kalau en thei ngila ni hi ti pa in envelope keng chung chuan an pa chu zui chho nga la puthang chi na chu in thak me ka pithari lo lut me ka mu chuan eng thil nge nia alo tia ka shabik lo kan hong nge o ti pa in envelope chuan pot thlera thala ka lo om chu en masalo chuan le kha them te takte a thuin ziak chuan chiar masa a horop pui fel thlap hian pasal thatak anie ti chok chuin ziaka pithari chuan a hre thiam lo angreng hle thalak chumuang changin a han phora ameng phok sha a mela chuan thinrim na le ril runa mel alanga karing theilo ati soi sapa puthang chi na chuan enge ni ta anui alo tia pithari chuan a chang hau lawa khuma chuan a thukun tlata thang chi na chuan a pan pheya khuma thalak lom chu a han bi chianga anupui ama mangai em tu mit tui ti tlatu chu amuta room chung chu re ngoi ngoya thang chi na chuan a chil a lem ri khola pithari dara chuan a zu khoya tridak hian nui ka ati lai mek chuan pithari churan hoi chuaka mitui wanga mit senram chuan athin urna mit meng chu thup lo chiang khermai min khoi reng reng su ati chang khala ama ayat lom zok fe in thang chi na chuan nui kati pal tak zet ati dul ruya mase anu puiril ru chu min lo niang pithari chuan in chu chu santa chuin zau taka chuan ama chawin omta thang chi na chu mang ang le bai vai takin chuin khwara chuan oma mase heng zong zong ama thil ti sual ra chuan awum zui ta ani jeneti ero khuma mo in ana tho mek lo tlin na muturin atuk office kal chu chak tak zeta achan po nak tu ka thang chi na mel atangin athil ti lotlin le lotlin lo chu a hriat thei nge tong chu reimona po ngoi rengin computer ma chon chuan a thu wangwanga amit chuan computer chu mel rana anu chuina apui thei turani ringin damdoi chi sang sang man sual theile lom chi sang sang te chu azir chiang boka naktu ka chuan mason na thara engema chu mu chuak to ma na thang china mel dur khup chung office sa lo thu mu chuan janeti chuan athang kam chuan awk fu chiang hle ni ti a rengal mai janetin kong khar ron pen lu rual chuan iwat lai ve alo ti khur khura janeti chuan treatment da uda khian kapu kati palani tokin chu ka ge sa zo thu ta mani lo ka kala kania ma se ni mina regulator alo li ka ka boi pha ta lom kati palani ati tlom da ya voina ti turinga nia alo tile muka kapu thinrim pha lo la engamo borok thaloi tong lem ni ilim lo melu tuka janeti chuan han tia chu tianga zol do taka janetin abiak taka chuan thang chi na chuan nem ta dewa one ye ipen rai fan ru ka khan thalak khai da tero kha thalak khani zana kan nui na muwa min chu san ngalani alo tia a mela hlim mel lan chu tir lau taksi thin lunga nui ver ver chung le mela poi ti mel pusi in apa poi ve o keima film khur lo luatani janeti chuan an tia hetiang thil ka chunga ti du tu hidamin ka chua hau lawang thang chi nan ti khur khur lai chuan Raymond a chu office a chuan aron pen lut ve chia Raymond ron lut ro ron kal tura ko che ka tum lai ta kai local chu ati zui ngala nia engemo mamo ka ne lo mole enge ni dua poisa tle ma zong ka dua engza nge niang sang thum vel chuna fala biak lok che ka du bok Raymond a chuan ati zuya ni e local ro ti pa in thang chi na chuan pon lama chuak tur chuan a thut na chu tho sana janeti lam chu hoya janet kanin biak lanin khalai le kha ka da kha ko pe thuma lo chu te o ti pa in a chuak ngala Raymond a chuan janeti chu en zoka aril ruwa ngai tu na thar alo lut zoka pon lam pan chuan chuak ve ngala Raymond engthila nge min biak dua englowania ipa janeti hi chanchin hre chiangem
sẽ chiang lem lo veng lai anom ti bak chu ka sẽ thui lo khop mai ani tak chu kan sẽ du mai ania Raymond chuan atia ama hi rin hlel chu ni em lo mo ring hlel lo e mani American shiny khan geneti chu chuak po ni khan soem kha DC office ka tir lom ani tak chu ani chon na tho turing ang keipo engama chui chiang turin ka chuak ange atia kalpa chuan geneti chu en wanga veng lai lampan chuan atlan liam ngala geneti ro chuan athil chut mek chu ril ru alu thau lo ti minute nga vel lai chut som lowa computer screen en wang dana tang chuan a hriat thea kong khara thang china lo lu ta mu chuan athil chut lai chu chhun som le wata Janet izo to em zo trepe minute nga vel nuwa chuan thang china do kana chuan lekha chu wada da pa chuan nui sei chungin kapu iril ru la ha hle ani mo ko mi tinuam lo tlata zanin chu chuak thoveng miang a hantia thang china chu ron hoi chuaka aril ru ha na phena chuan ati sa chak na chu thup thei chuang lawa a mel dur khup chu a eng sota ni e ka hlim lo ani nang ne na chua dun chuan aziama na ati dam thluama Raymond chuan venglai biak in zone atlan thleng chi a athil hriat du zong mutur chuan bike chu din tir chata kong thang lama i chop dor chu panin kapi henglai a hian nula ama in lua Janet lal du ami riem a hantia tlangwal kavan thremei lo e ama chu nula lian lampang mel za puyom lo takani Raymond chuan atilea chu te soita ka chuan khulai in hnuai kot zola khuan nula mel thrazet ama khosa chu omasin aming kha geneti anti chunin ka hria ka dora hian noodles lamchi ron leji takasin atita animo kalom lu tuke khulai kot zol nei khumo Raymond an hanti chuan nie tin lo changa Raymond chuan in chu zuk bel chianga in te takte fel thlapani ti bak chu azuk mulem chuang lawa aron chhole thoya kongpuya chuan tlan tlang zel tumin na tlan chuak le a ma se thui tlan ma chuan ading chik tuara kong thlang lam dor chuan abai khal lai chu din tir chiang khop mai chang chi sang dar thalang bom chungan da tlar tur zinga chuan chocolate cake thar lam mezet chu amu mai hau lo chu dor chu ti mu nam zual turin dar thalang bom nunga chuan biscuit bom chi sang ain tiang ur boka dor lam chu zuk pana dor ngak tu nuin chei fel thlep thlop tak tong du mel sat chuan engei dua alo tia chocolate cake le dark fantasy pakhat ve lo ngak lok ro ti pa in Raymond thil lam chu a han la a chuti chung chuan Raymond chuan dor chung chu en kwal thuaka chung biscuit bom in rem tlar thut mai hnoya chuan parcel ruak an mani dor tu te thil lei an khung khom sakna thin ni ngei tur chu an rem that boka cake le biscuit chu do kana chuan aron da in pek ngal them a hantia the ti pa in parcel chu zukla Raymond chuan amit thla in Amos Higher Secondary School dustbin chunga parcel nen khan ain tiat le ni ti alo shemaya dustbin ami parcel kha lekhamoi manga tuam thlapani Raymond chuan in tuam ngal theng tiro antia the mase tuam na man choi ve nga ya alo tia ole min tuam sak ngala eng angei du ti pa in tuam na tur atelan da that chu nula chuan ahan ena Raymond chuan asen no pangpar le tati biara in cheipol chu koka nula chuan cake le biscuit chu parcel a chuan ada a tuam mola aron ti chuak luaya Raymond chuan enge nia alo ti vata engmani lo amak lutuk tuna ka omdan ang chi hi kamuto atite luaya Raymond chuan uk sak vak lo hian lamulawang
heng lai vela hing ka kal khat te sin alo tia tiang hen kom zia ka hriat to nu ang lutuk kanum dan hi chocolate cake le dark fantasy atuam na pink pangpar le teddy bear atimol mola tak tak mo avamak ve hetiang chi ron le ve hin om to ni anga ti in be sei na thar nei ru ranin han zot leta ani zok mai thei ma se kra chiang lo cheng zarit som nga man o ati te daya engma abe sei ang mu lo wang chuan reimona chuan athil lei chula a kalmai tum lai tak chuan chu nu bok chuan a ka hrele si nula pakhatin zana aron le to take khatiang chi kha aron tita reimona beng chu ver zar mai nula in mo eng ang mel punge a han tivata nula mel thadeu lian lampang mole chu chu ka hriat pulani chu ti pa in anui hak haka reimona chuan adu chu muta in a hria bike lam chu panta a anu chui lai chu ol sam takina top to mai don ani arin ai ol sam le rangin jeneti ina tang hla lo te a doroma chumi ta chu leya thang chinan dc office athil ti fel tura tir khan chu athil leisa chula in damdoi tel sa diam chu america ava peta a thil ti sual tu chu jeneti nge kha ani turani ma se chu churin dan mai ani warden khan chiang takin kha thil ron keng tu kha muwa ma se jeneti ani lo ti kha van doina thlen nu loka jeneti vakal ve ngam maidana tang khan a hriat theile loi boxi jeneti hi an midang ruain mere thil tur kha hostela ava pek tirani mai theibok ma se chung zong zong churin thu mai alani ma se jeneti chu bul tum tu ani lo uvek pon a peng pakhat chu ni tho thowang Mary Shrai ani dar kar le office atang thang chinan atir chho hun lai in rual chi le cake le biscuit hostel das binami ang chi he dora tangin alenia reimuna chokir le vata pekinen anin angati ema wanga aru ka lo lak sak jeneti thalak afonami chu amet langa kapi henu hi ani theyangem changlei tu soika antia ani che chu ka tingam lowa ma se ani lo ani chuan ani nang khopang areng tho min va zot chik ve eng tan ngei ti a alo tileta a eng ma ni lo we ka zot mai mai che ka lo me o ti pa in bike lama pan san le ta office bang te chuan mani in lampani nan chuak sap sapa jeneti chuan thang china chu bek bor sewa thang china chu nui vur vur chungin abuk ngata jeneti po chu atlan liam zui ve ngala zandar sari ari khma de chuan thang china phone churi dar dara phur fe in an lakanga ma se arin lo zok reimona ni ti amu chuan anwal de usot hian hriata phone chula ta thawa oh hello Raymond engenita zanina karon mulok don chem ni kalotia tin Raymond chuan ron changa Raymond zanin chu meeting puimo tak kan nei dona o ani takchu naktuk lama ti mayang o ole naktuk office a local la afala in pia ki du pona thei thotiro thangchina chuan alo tia ole Raymond chuan a phone chu da zui ngala thangchina chu phur mel zatin in siam sur sura aril ru chuan anupui ne na anin kar thil chu hriat renga du lo wangin almera da asen chi chu han khiat khola darsari lechan ve anin chu chu santa a janatinen in mutura anin tiamna mun hotel casino lam chu panding ngala janati po zanin hi atana hun thani ti hriat takin amamo tur te chu kim takin a beka akhung thlapa hotel casino lam pan chuan atlan chuak ve ta a thang chinan motor da thazo motor atanga lo chu rual chi chuan jeneti po aron thleng ve chia thang china chuan darling ilo thleng ve theimo alo ti pa naka o chuak atang chuan athilin khan na thok tran to ti a hriat theya o lo thleng ve chi ti in nuisak chungin jeneti chuan lo changa jeneti mai bul se ta chuan ron kun na in zanin chu man zanamiang kha kani to don lo
ludang ati dau sursura jeneti chuan nui saka ole ti pa in thang chi na kut chu kaya in kai rial chungin ruman buk salam chun pana kongkhar kal that nu chuan jeneti chuan thang chi na churun pana light eng re mai hnoya chuan thang chi na chuan it mel takin lo thlir wangwanga pon fen var malte chen vel lek pan lampang le akor ombor fun mar tang mai chuan amitala hle aniang achil alem ri khula jeneti chuan thang chi na churon bo thuri ai reya a ombor khal tral main adona wang chuan thang chi na chu thoak haka akut bor chuan jeneti pon fen noya amal chu pan ngal chata jeneti chuan zanin chu hun kan ngani lom ni alo tia te reng mai ma se ti wat ka dunia in turom lo te chuan ka che ve ngam nang in photila jeneti chuan han ti le a nang ma in la ke chu karon in to a tlem te tal minin pui veng chu ti pa in thang chi na chunga tang chuan athawa zoom in chopsa chuno hnia chuan an thlia chuti lai chuan thang chi na chuan lo ko in alo zut kual ringa olsam taka phor mai thei tura da sa damdoi ti dip sa thlap chu han phora thang chi na chuan a om bor lam chu mui chuan alo nor chung chunga a mu lo lai chuan damdoi chu tel zowa darling hei no tur o tlak popro iman mo kha tianui sang chungin thang chi na chu han pe a thang chi na chuan atlak ngal popa jeneti poina no chu chan bevel thleng chu han ina minute nga vel nga ngai don ti hriata wangin thang chi na nakor hli mek po chu tha takin ado maya apun fen hli thlak mek lai chuan damdoi chuan a thok harati hle to a thang chi na chu bo betlet thaka akor ali sakvel mek lai chuan damdoi chuan ron thok tran to ani ti a hriat theya reilu te nuwa chuan thu thleng dup ulmaya chuan amuzoi tarenga amita khap fuk fuka ma se achalei thei silo jeneti chu thona la abeka da chemte tleverovor kut pha chen vel chula chuaka dokana chuan ada thang chi na chuan darling engen tha ati tham truaka trong le atum lai tak chuan jeneti chuan aka churan tuam phui maka chung boru kin thang chi na tuam mek lai chuan reimuna chuan voina thil hriat thar po zui turin veng lai lam apan meka thang chi na chu mak ti mel takin ameng bial kol kola minun nem jeneti khatuna chuan mi hlom tak ani to miawa jeneti chuan muang ban fia kak hian ma ni fanu po shelo sumle pai du lu ta wanga ma ni nu pui rai lai that tu inun na chunga hian engwang ma inza ka ngai lewa kanu le kanau phuba chukala don ani ithi don ani ti pa in chemte chu hum nget sawa thang chi na thin nun zon taka chuan voi tam tak avit zot zota thisen luang zui mai chuan chuat chu sen ngoya jeneti mel chu thin urna mei chuan a lia khuwa thang chi na thi tur tal or thleng chuan avit mol mola atak sa thisen kai noi mai ti fai tur chuan bathroom lama chuan alut zuya a mela chuan in chirna mel reng reng omlo na hu phur om tak ma chona lo tling tak lo let le hi ang ber zoka reimona chuan jeneti in kalba mai mu chuan atumangin engma kal le don lo ni na hria ma se beidonga let le mai thei ni in ain hre lo be seina tlem te chuan jeneti lo ho hun ngak tur chuan bike chunga chuan a thuwang wanga darkar khat seta thu to ang ti nuwa chuan a phone chu ron ringhor dar dara ajin ke kor ha ka tang chuan a phone chu han phora ramten ron phone alo nia hello Raymond thuthar khai siem eng thuthar mo thang chi na ka hotel casino aruang an char chemte manga tha ani ome afamak ve kan committee don tisia Raymonan alo tia engemo diklo chu mani chu inu chui lai nen ain zom thengem Raymond na chan ma chuan scooty ron tlan homek jeneti mu chuan angoi chata amor kan bok trep toin ka ria na ka ne ti pa in phone chu da
ramte chu nui saka reimuna chu base angei na rin tlak le don ani ti ashiat chuan alom ro viu boka reimuna chuan genetite in lam chu dim takina panthla a bathroom atanga tui man thom chu in bual thom ani ti ashengal mai kongkhar chu han potchina a base lo dewin ain hong tamaya thom dim takina luta thutlenga mei che bek in hung chuan amitala ma sabera bek chu dim takin an honga achunga chuan lekha tuam kutpha chenvel engemaw mu chu an phora lekha atum tu chu an phela chemte mase uluk taka silfai nuani ti hriat takin atum tu lekha chung lam chu a hu hlapa badroom kongkhar chu in hongraka janati chuan atum lo topa muani ti hriat takin atol let dora badroom kongkhar chu ri thuai nge a reimuna chuan zan rei to hanin bol chu avanom om ve a alo tia nia num khop mai janati chuan ati toi taka nia thisen kai chunga mut ai chuan nom zok ngotang chu reimuna chuan alo ti khawa janati chuan zam mel hau lo hian ivan thrang ve I chuanom hle mai ti in anui haka thang chi nei tha na man ruan yang mo ti pa in reimuna chuan chemte chu a han lek kanga geneti chuan tlan chiat tum lo ti hriat takin khum in thleptel thlapa chuan a thua oni kha chuti te thu ta in puang nga zung zung chuan reimuna ngai chuti thalo le ling zok ma ma chui tha nge ni ti chui phalo mo o ka tha nge ni kha thil ti sual ka ni ti ka in hria ka ti sual man chu ka tur ngam bok alo tia ani leng wang ngei tha thon thu sei takani geneti chu kun tlata atu soilai chu soi zomin kumsang ka chakwa somret pakua July nili khan khovel eng kron hu ve trana chuti lai chuan bar marama hlang jang khuwa kan khusa a kanu hi partin zovi ania kapu chu thanglian zama ani kanu hi fanei chun ani nge nge kapu chu sumdong mi hausatak ania kan khosak po har salo le nge nge hemi sul thang chi nei ka pa dik takani geneti chu ngoi wang wanga amit tui farafap fap chuan chuat a faraval kala reimuna chuan ipa dik tak chui thatamo alo tia o thate ka that kha kain chuang sin kanu nen anin neya kanu kha na mangai em a ma se kha misul khan ka pu ro kanui na ro chun tur do wang chawin kanu kha bumani kumthum anin nei nuwa ke hi kalo pianga kumthum nuwa kanau tur kanu in thakhat mi pai mek lai chuan ka pu chu boral ta tu ma chu boi thei hau loin aro zong zong chu kanu ta na da veka chu chu thang chi na du thu sa mani ka pu ro sum chu kanu rai puar trau to chu kha mi sual khan sum le pa ya do wangin thata kanram poisa in cheng tluk le ding on ni le vaibel chenga chuang zet chu tlan bo puita ke chu wak vai tur nu chia kani kan khwa lang zanga chuan kapu kha pem luta in beng bel chopani wangin chung te bel tur kan nei lawa no pang kum thum le thatlem te mi chau chu ka wak vai ta ni chu angoi le wangwanga au ka chu ka tang chuan aril ru alatina hle ani ti ahriat theya ma se ka van nei siamin buddhist pui thiam kan khwa ron sin chuan ka din mun hria in kan ram kho pui rangu na chuan min hruaya pui thiam hnuai khosa in kum som panga vel zet ka oma voi tam tak ka tun ma chanchin ka zo hnuin ni khat chu pui thiam chu hmuna min hruai tu chuan ka chung te chanchin chu min hrilta pui thiam phalna thlapin kan khua hlang zanga chuan ka zina kan hun kal to ta chiang le zual turin hlang zang ka thlena kanu chanchin le ka wa vai na chanchin le minun rong le ten om thang chi na chanchin ka hriat chuan ka thin lung a thin ur na in up chuan ma ba ka ti tur min petlatin ka hria chu chu kanu le kanau kanu pum chunga boral ta phuba chu buddhist temple le to loin chu na thok tur chuan karil ru ka siam felta a kanun na po thap thlapin phuba la tur chuan chia ka chamta a kar khat chung lang jang khu a ka cham nu chuan ka thlen inami
sumdong a Mizoram lama lo chuak lo kir le te chuan thang chin ani om tak lam lian an kal lai motora chuang an mu thu an ron soya chu thu beng ver takawang chuan Mizorama karon chuang chuak ta ani atira chuan zo kho thara thlathum vel zet ka kho sapota trong le kho sak phung zir turin trong lama chuan kan trong ne in zul em awangin har sat na ka nei reilo te a ka thiam thuaya poisa ka mo don ti ka hriat awangin smuggling lama in nam noin ral thuam tol ruk lam khoi mi ka mel hriat pakhat nen in thurualin Mizoram ral thuam kan tol luta voi thum lai ka tel ve nge ma se voi khat chu kan che suala zanthim noya poisa le ral thuam kan in pek lai takin border duty ten miron nang chinga ma se ka ma na tho tur omin min tur na sat em awang chuan police ku ta om thei ni in kein shelawa poisa bek chu la in tuk vera tang chuan ka zuang chuaka ka vane siamin eng tin tin emo ka tlan chuak thei rama khua thim em awangin ka melan mudon hau lo ti ka hriat awangin khua bok ka kir le a kar khat vel nuwa aizola ka lo chuak chhota a nitin ka mit chu thang china zongin ka len thina ma se thlatam tak chu be dong takin kom nge ni khat chu purple rain beauty parlor a facial ka ti tir line chu dor chunga ngei chuan ka mi zon thang china le afanu chu an ron lut ta ani chu ka thin na phu zot zota ka bek chunga ka da hlangzang khomi pakhatin thalak min pek chu ka en vata hairual loin a mai ding lambiang ki lai taka chhum ang tak kut chuk chu ka mit chuan amu chiang hle a chu tarang chuan ka na tak tak thok tur chuan ka thok chuak tran ta a ma se ka na ti khir khan zual tu tan thang china chu din mun sang taka alom to a khatiang din mun ding thei tur khan thiam na nei hau lo ti ka hriani ma se khang ka puro tlan bo pui mang khan ain lamiliana khang na thok tur khan tu qualification e mo le ni ma na chuan ama ka nai ka hriat chian theina turani ti ka hriat awang chuan a hnuai na thok thei turin computer thakhat chung ka zir phota a chanchin ka chuina sat em awangin a si nip na lai po ka hre chiang hle chu churem chang a mangin nulai tom tak ni angai ti ka hria chu tiang tak chuan a ma ka in lan tarenga ka thil hriat chu do tani lo ti ka hre chiang thuaya na min pek man chu min thring thuaya chu tiang chu ni yang ti karin lok awangin damdoi chikhat Burma velan manlar em taksa zong ti zoya thil engkim hrevek sia che thei hau lo siam thei nian soi rohip nol chuka cha loka kavane siamin thang china thil phut ti lo tling tura ka in buat sei tlain alo thleng man chia a that le that lo kan chin tangala a thok thale nge ni ti thang china che thei lo le teng ka mu chuan ka hre theya khamuna ngei khan tha ngal ka do sin ma se thi ngal mai chuan atana nuam lutuka kadu tok thla kalak nu chuan an mani na ngei chuan ama motorin kawada a chutia soi mek lai chuan reimuna chuan ani chuan DC office akal tura thang chinan atir ni che khan iwakana khang cake le biscuit te kha iwa petani mo alo tia khang te khai lo chui chuak manani mo ni e keima ngei kani e atita ani chuan warden kha poisa ini tham ti na emni nilowe hemi mang hian ti pa in a bek chung bom te fel ren ron chu phora mishing vun ang tak maikor pan te hle fel thlap chu ron phora chu maikor chu ol sam fe in maya chuan a han bel kai thuaya maikor wani ti hriat har takani uluk taka bel chiang lo tan chuan ol sam tak hriat mai chi ani hau lo reimona chuan Mary khathang china laka Phuba lakna tan ishrai ta ti nani mo alo tia oni chiange khata po khan ka dam doi man ngai tho khatuya chokralin ke ka khan syringe mangin ka kapluta ka be se angai thang china chu ti buai tange ya a buaina bel cha turin anupui hne na kan pahnia kan thalak duk dak lo tak mangin daka ka thon le a chu po chun na thok thakerasin anupui ne nanin then pha tange nge ni kha anupui ne nanin then ril runa le mang anglai chu hun rem changa lain chua puya ka somta a zanin khan hotel casino kanin mutange ya azuin tura rohipnol katela engma ti theilowa mutlai chuan he chemte ngei mang hian ka vitlum ta ni kha
ka thil tia wang hian eng po tur ngai se chumi huam chuan ka tia ni kain chhir lowa kain chuang tak zet zok ani min man ta e ti pa in reimuna lama chuan akut pani chu da pheya reimuna chu ngoi wang wanga Janet inram thlen le na tur poisa ila ne yang em ati tadaya Janet chuan makti mel tak hian enga ati ha a idin muna kain da hian iti ang nge hian ka ti ve nge yang misual hum tu ni ka du hau lawa ma se zanina he muni chu sanin barma pan wang wang che reimuna chuan ati ta a Janet chu zuang tho loka reimuna chu ku chuk chuka reimuna ero chuan athil ti mek chu dik nge dik lo ti ngai to in a thungoi renga ma se thutluk na dik tak asiam ni chuan alain hre thowa Janeti man mo taka in siam chungoi rengin a chu santa